Mizo Official Channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te chibai kan buk a che u. Tun tum chu Nghapui kawchhung atanga nungdama chhan chhuah mi thenkhat ten Second Zone-a an tih mai James Butley-a chanchin i an ngaithla dawn teh ang. Zawlnei Zone-a dawlhtu Nghapui kha Whale a ni thei angem le? Whale hi khawvel ransa zinga lian ber a ni a, Sai te pawh hi dawlh thei hial awm a ni. Whale lian ber chu feet 100 a sei a ni an ti a. Kum 1904 vel khan Falkland thliar kar bulah whale nu lian em em mai, a sei zawng pawh feet 110 leh inches hnih leh chanve an man chu a la sei ber a ni a. Whale pakhat chu nat takin an hliam a, a thih hmain sangha lianpui cattle fish feet ruk a sei feet lia lian a lo dawlh chu a luak chhuak a. Whale pakhat an thah leh chu a pumpuiah sangha lian chi, shark, feet 18 laia sei ruang ruh a lo la awm reng a, a thil lei hi a hrawmhraw hle a ni. Nghapui kawchhung atangin nungdamin mihring a chhuak leh thei em ni tiin mi tam tak chuan zawlnei zuna chungchang hi phuatchawp maiah an ngai deuh thin a. Amaherawh chu tun hnaiah John-a anga nghapui kawchhung atanga chhan chu an awm tlat mai le. A hming chu James Butley-a, English mi lawngpu a ni a, he pa hi whale-in a dawlh a, a hnuah a thianten an chhan chhuak leh a ni. Chanchinbu pakhat Journal des Debats 1940 kum a chhuakah chuan French scientist MD Parvailan he pa tawngkam hi hetiang hian a chhuah leh a ni. February 1991 a ni a, Whale manna lawng Star of the East an tih chu Falkland thliar kar bulah whale man tur zawnga tuipui an hrut laiin mel thum a hla ami whale lianpui mai hi an hmu ta a. Lawngleng pahnih te chuan an va pan ta a, reilo te hnuah chuan lawng pakhat atang chuan fein an va chhun tlang thei ta mai a. Lawng dang chuan whale chu an lo bei ve bawk a, mahse chu nghapui chuan chu lawng chu a main a hlap thuai mai a, a chhunga chuangte chu tuiah an tla ta dial mai a ni. Mi pakhat chu a tla hlum a, pakhat dang erawh chu an hmu zo ta hauh lo mai a, chu nghapui whale chu an bei chhunzawm zel a, darkar rei lo teah an that thei ta a, lawng chhuatah chuan an zal ta ruah mai a, lawngpu te chuan a thau awmna zai thla tur chuan an hriamhrei hmang chuan an chek hlawih hlawih a, chutiang chuan nilengin an thawk a, zanah pawh engmaw chen an thawk bawk a, a tuk zingah chuan whale pumpui chu lawngngul hrui hmangin an khai kang dawn ta a. Chutah lawngpu te mak tih tur tak mai chuan Chutah lawngpu te mak tih tur tak mai chuan whale pumpui chu chhung lam atangin a rawn che tial tial mai a, an han zaihawn nak chuan an thianpa bo daih tawh an ngaih kha an hai chhuak nawlh mai a nih chu. Nikhua reng reng a lo hre tawh lova, lawng chhuatah an zalh a, tuiin an bual a, an tihar leh theih ta a. Mahse a rilru a la buai em avangin an hotupa pindanah chuan an kalh hnan ta a. Chutah chuan a rilru a harh lo avangin kar hnih lai a awm a. Lawngpu hotupa captain leh midangte chuan fimkhur tak leh duat takin an enkawl a. Zawi zawiin a lo harh ve hret hret a, kar thum a ral meuh chuan ngai a awh tha leh ta a, a hnathawh lai pawh a zawm leh thei ta a ni. Whale kawchhunga a awm avang hian Bartley a vun, whale pumpui thurin a chiah piahna hmun te chu a kang nasa hle a. A hmai te, a nghawng te leh a kut te chu a phar uar mai a, a var hlei zung mai a ni. James Bartley-a chuan whale maiin a hlap rik hruai chu a hre ve a, chu mi zawh chu thim leh ta thut ni hian a hria a. Chutah puk mam tak chhunga tawlh lut niin a inhre leh a. Chu puk a tawlh luhna pawh chuan hmalam zawngin a kalpui ta zelin a hre bawk a. Chu mi hnuah chuan a kut chuan thil nal deuh, nem deuh, han khawih zawnga sawng te ta zel ang chi hi a tawk ta nuk nuk a, awlsam tak chuan a thaw thei a. Mahse a lum dan chu na men a ni lo. A taksa vun te chu a rawn tawn tlang a, a chakna zawng zawng rawn hip chhuak ta vek hian a hria a. Chu mi zawha a thil hriat leh chu lawng captain pindan a ni leh ta mai a ni. A taksa leh rilru lam chuan ngai a awh tak hnu pawhin a vun dang leh phar iar uar chu a reh thei ta reng reng lo va, tisa ngai a pu ta reng reng lo a ni. He thil thleng atang hian sangha khawchhung atangin nungdamin a chhuah leh thei tih a chiang em em a, mahse he whale hi mihring a dawlh hnu darkar rei lo te ah tihhlum a ni thuai a. Sangha kawchhungah khan zan khat te riak hman se a thi hman em em ang tih erawh a rinawm. Ar kawchhung sat zia hi chaw so ang a ni an ti thin a, pumpui thur, gastric juice leh kawchhung sa te vang hian rei dam theihna a ni chuang lovang. Zawlnei zawna ve thung chu nghapui kawchhungah ni thum leh zan thum a awm a, chuti chung pawhin ni khu a hria a. Nghapui khawchhung atangin Pathian hnenah thusei tak sawiin a tawngtai a ni. James Badley-a nen hi chuan khaikhin chi pawh an niin a lang lova, John-a hi chu Pathianin a ruat liau liau a nih bakah thangthar zelte tana chhinchhiahna a ni tih hriat a tha hle. Phuahchawp mai mai a nih loh zia hi Isua thusawi ngei atangin kan hmu a. John-a chu ni thum leh zan thum nghapui khawchhunga a awm ang khan Mihring fapa hi ni thum leh zan thum lei kaw chhungah a awm bawk dawn a ni. Chanchin tha Mathaia bung 12 chang 34 leh 40 ah kan hmu a nih kha. Thil mak pawh a ni hran pah lovang. Thil mak ta zawk erawh chu thil awm thei tak tak pawh a ngaih loh. Tun hma kum sang thum dawn lai kal ta a Zona chunga thil thleng ang kha tun hmaiah hian James Badley-a chungah a lo thleng ve kher kher hi a ni. Intihhuaisena thil tih chhin chak awm lo tak a ni ngei ang le. Mizo Official Channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaia chungah kan lawm a, hun hman nuam vek u le.